le ka thon thu chiar lo ngai thla tu te chibai le ve pule man lai hian bar marama hian wan nei tu pakhat riko ka le afanudil chut em mai ni velai te chu an oma an khoming chu ogang ni in amoi em ma phul hring dup mai te pangpar moi tak tak rim tui em mai te chuan a hwal vel vek mai ani tu khat chu an pa fa tuk chuan anei dun lai chuan ni velai chuan apa hnena chuan kapa kan then om man ko fa ma chun chung ko thar te an lo in chuan lu dona chin ilo she ve tu em ti in a han zota riko ka chuan ani mo chu thulom om tak mai ani chu ani chuan ti te iwakal ve ti ang kan khuwa hian nuam di taka an lo chen ve theina turin keini po hian kan vadong song ve don nia ati a ti chuan an pa fa chuan an chenom thar te lo lom tur chuan an kal dun ve ta ni man ko fam an vatlen chuan riko ka chuan an chenom thar tur hena chuan chibai ule kan khuwa hian kan lo loma che u ti in a han soya chupa chuan jun sa ya kani e min lo loma wangin keipo kalom hle mai chuan tu nge I hming ve min shil ve te le alo ti a riko ka chuan in chen om tur te kan ni e ke hi riko ka kani a chuan he hi ka fanu ni vela I ani hi kan ti tur te kal sanin nang mani lo lom tur chawin kan lo kalani ti in alo changa jun sa ya chuan ole kalom hle mai in khuwa kan lo om ve the tur hi kan hlim tak zetani alo ti vele a ni velai po chuan ogang khuwa hian kan lo loma cheu chanpui theina cheu kan ne ni phot chuan chanpui tur cheuin englai po in kanin pe reng ani ti in lo she reng don nia ti in alo soi ve boka jun sa ya chuan ole kan lo she don nia chen om ngil nei tak mai kan nei don chewa wang hian ka hlim hle mai keipo in nang marwal vel hi fapa ka nei ve takachin figaro khongei om heta hian local te le ti in a fapa figaro chu a han au zuya figaro po chu an bula chuan aron kal ve ta thuaya an hnena chuan ka hmu cheu chu kalom hle mai he khomoi tak maya kan lo cheng ve thei tur hi ka hlim tak zetani ti in aron soi ve ngala jun sa ya chuan he khuwa hi amoi em mai ba ka hian alei lungte po hi a that mel em mai le ngala kumrei lo te hnuwa mi hausa kan ni ve mai do na ni hi alo ti ve le a chu ve le a fapa figaro chuan kumrei lo te hnuwa kan hausa ang iti lo ka pa chung te chu arei lu tu kanga chin in na tho chuan rei lo te chungin mi hausa taka asiam ngal theilo che ne chuan chu in na tho chu thil thalo le om zene lawani ti na ni ang alo ti a jun sa ya chuan nilove ka fapa thil eng po hi chu tiang ol sam le chak chuan a thleng the ngai hle nem do thei taka kan nga a rim taka hna kan tho phot te angai thina lom ti in alo shila figaro chuan ole acha e chu tiang chu ingai dana ni poin ke chuan chu tiang chuan ka ngai ve thei chuang lawani nun hi arei lo ema chu wangin ka that lai nge hian mi hausa ni wadwata khovel nom na hi chen ve ka du ani ka thu soi hi in oi lawani po in ol samte ami hausa ni wadan tur chu ke ma hian ka ngai twa mai do na ni min lo en top mai ro u ti asoin chulai hmuna tang chuan akal chon ta ngala jun sa ya chuan jil ru shom mel tak mai hian a fa pakal liam tur chu a thlir zui wanga rigo ka te pa fa hne na chuan ka fa pa do thelo na wang khan ngai dam ka dile ti in thu pha a han choya rigo ka chuan ole apoi love in thlashung du ma da che an ni ang kum ruala hi chuan do theina hi an tla cham fo thin reng ani alo ti a amai ro chu figaro chuan do theina atla cham chau ni lovin thil velian em mai ane zo kani ti chuan jun sa e te pa fa chuan an in thar tura chuan an bungrua te chu an thiar lut zela jun sa e in chunga balu chuan in chunga parcel tam tak lo in tiang chu a hmu chuan mak ati deuh hle a fa pa te na chuan heng te hi eng thil nge ni
ama in kavan la mungai lo ve ti in a han zota Figaro chuan ka bol lo siam na tur ta na ka man ro man tur te ni hi ti in a lo changa jun sa ya chuan eng man ro tur mu ti in mak ti hmel tak mai hian a lo zot le a Figaro chuan thir chi sang sang atanga rang ka chak ka siam na tur ta na ka man ro man tur te ni hi a lo ti a Jun sa ya chuan chung chu thil je nei lo mai mai ani Figaro wana chon ijil ru pe jok ru ti in thinrim takin asoya Figaro chuan heng hi thil thei ani ti kalantir don ani heng bol hlau ka chopol tur te hi kan van nei na tur ta na poimo tak mai an ni sin heng ka thil ti te hian mi hausa taka min siam ngei don ani ilo en top mai don nia kapa ti in apa chu alo changa Jun sa ya chuan heng bol hlau chopol ti vel hi chu inti der na mai mai ani e mitam tak te po in thil enge murang ka chaka chantir tumin an hun tha tam tak an lo khoral to thin ani nang phei chu scientist po in lo le ngal eng tin nge chu tiang thil chu ngai thwa po i ngai thwa thei jok ti in thinrim tak mai in alo soi le a Figaro chuan ma che ka pa ke hi chuan ka ti thei nge don ani min ring lawani po in lo ngak top mai la eng thil nge ka ti thei ke hian ka entir don che ni ti in alo la sei ve fana afa pa dan chuan jun sa ya chu atilunga yin amang ang tak se tani ti chuan a thenom pa ji ko ka ina kalin afa pa wanga ajil ru ha thu te chu a han soya ri ko ka chuan lungai lu tuk ma da che eng ti ka emo chuan he athil ve em mai hi ala top san ve mayang ala beidon san ngei don alum ti in alo nema ma se Figaro chuan athil tum chu atum ru hle maya ati mai lo ni in alang tlatani athil siama chuan Figaro chuan aril ru zong zong ape ka wangin thil eina chang po ase to me ulawa chu chuan apa chu atimang ang to tak zetani tu khat po apa chuan chu ei turin Figaro chu akawa local to role ka fapa I chom he du zong tak mai ka siam sak che nia ati a Figaro chuan ka buai e mai ka pa ka e lo mai ange ti in alo changa apa chuan lungai tak mai hian a thlir reng ringot maya apindana chuan zui lut ve in ani le ram hnuaya sakorte kan vakhal dun do na mi niang ti in Figaro chu a han som le a Figaro chuan ka buai e mai ka pa ka man lawani ti in alo chang le a jun sa ya chuan ma che ka papa nuami ti thin em khamole alo ti le a Figaro chuan tuna chuan no pangchia ka ni to lo ba ka buai to em atin ni alo ti a jun sa ya chuan ni e chu di ka ni he ipuk te a hian nang ma hian I buai tok em a ke ma min biak ve na hun pu I nei talawani hi ti in rilruna tak chung chuan alo soi ve le a chuta chuan Figaro chu ain thiam lo ve ta dewa apa chu in pona chuan akal chuak ve ta ni pona avakal chua chuan apa chu pona chuan lo ding in alung oi lo hmel em a enga tinge chak hi garage chunga I dalu lo apa then khatte pu an tha to lawani hi ti in Figaro ne na chuan alo soya Figaro chuan ka zo lek to sin mole ka pa enga tinge ka thil ti hi min ti buai reng mai le ati a apa zo na po chu chang lem lovin a man ruken te nen chuan apin dan te a chuan alut le ta dai mai ani jun sa ya chuan mang ang em mai hian a fapa chu a thlir zui renga sot lo hle ma sela thu shil le tumin apin dana chuan a zui lut ve ta a Figaro chuan apin dan chunga chuan thil engemaw hi alo siam me ka a thil siam chu a tha em ti fia na meya a han far tir chuan me chu arun al ta hlua maya jun sa ya chuan hlau thong tak chungin me al chu avati mit thuaya Figaro chuan ka ti palani e ma se ke po in me al kha ka ti mit ve thei thapachin alo ti a jun sa ya chuan
ithil ti wang hian eitur eina changpu ishe lova zana pu mutna changpu ishe hek lova chuan tuna phei chuan kanin hi I hal man lek lek alum he I bol hlo siam vel hi I ban san a hun to tak zet ani ti in thinrim takin Figaro hna chuan asoya Figaro chuan kapa ka zo lek lek do sin ka thil ti tum hi ka hlotling ngei do na ni lo ngak la lo en tup mayang che tuna changa jei lo te a hian ol sam te in mi ho sa tak kan ni thwai to do na ni ti in apa chu alo changa afa pom dan chuan jun sa ya chu atimang ang tak zet to a hne na chuan soile tur chuan pu a she to lovani chumi tu ka chuan Figaro chu apa bula chuan wakalin thil enge momin ti sak turin ka du che ni kapa ti in a han soya jun sa ya chuan eng thil nge ni alo ti thwaya Figaro chuan he kan huan hi shal turin ka du che ni alo ti a jun sa ya chuan eng tin mu eng wangin nge ti in makti tak mai hian alo zota Figaro chuan ka thil siam me ka tan hian man ruwa enge mo ka mamu a chumi leina tura tan chuan poisa tam tham tak ka mamu ni alo ti a jun sa ya chu thinrim em mai hian a han ding hluaya I thu soi kha I she chiang me mo I thil buai pui om zenei lo lu tuk hi ban san to sham te ati tuara Figaro chuan eng tik ni ai mo chuan thir le thil chi sang sanga changa rang ka jak siam dan tur hi kalajir chuak thuayanga chuti huna chuan he in chunga thil om zong zong te po hi rang ka chaka kala chan tir vek do na ni chuti huna chuan kapa mi hausa tak kan ni to do na sin alo ti ol sam eta jun sa ya chu ahma zong ai po in amang ang zwal to a afa pa chuan a thil ve em awang chuan a ril ru te chu a hlo zo vek to ni in a sheta a ril ru shi om le mang ang lu tuk chuan a thenom pa riko ka chu awa pan le ta top mai ani jun sa ya chuan riko ka hne na chuan tu na chuan ka fa pa hi a thil boi pui te wang hian mia a chang zo ta ni eng ka sia eng tin nge mo ka ti don le eng tika ma aban san to po in ka ring lo hia la ni ti in beidon mel tak mai hian a han soya an huan shal mai tura angen thu te po chu a soi tel boka riko ka chuan ijem ti thu shil phot mai ro alo ti a jun sa ya chuan eng tin mu karem ti thu ka shilanga mo ti in shil hai mel tak mai hian alo zota riko ka chuan o ni e ifa panhe na chuan in huan shal ijem ti thu ishilanga ma se chumi ma chuan ka hne na local phot turin ishil don nia ati a jun sa ya chu ril ru buai mel tak mai hian angoi renga riko ka chuan min ring top mai ro ifa pa hi atai mai in athok rim em a he thil hi man jangkai kan tum do na ni ka hne na chuan local tir phot mayang che ti in asoi le ta ni jun sa ya chu a ril ru buai hle ma chela a thenom pa in ti tura thu aronang chuan ti in a in lampan chuan a hong ta a afa pa Figaro hne na chuan ka fa pa kan huan shal chu karem ti e ma se chumi ma chuan kan thenom pa hne na chun iwakal phut turani ati a Figaro chuan phur em mai hian ole kawan lom te lul em isoi anga piang chuan ka ti nge ti in alo soi zung zunga ti chuan an thenom pa riko ka te in lampan chuan akal ta ngala riko ka chuan Figaro hne na chuan bol hlo siam vel chung changa itui viau ni in kalo sia a chu dik reng em alo ti a Figaro chuan o ni e ka ti thenge yang ti po ka chiang hle bokani ka thu choi hi oi wak lawani po in lo ngak la lo en top mayang che ma che ka thil ti hi top san turin min shil du chu a chan chu eng ti kong po in ka top san don chuang lawani ti in alo changa riko ka chuan ni lo ve top san turin ka shil don reng hle nem che ani na taka chuan na sale zwal zo ka bezel tura shil che kalau tum zo ka ni alo ti a Figaro chuan chu iti tak takem ti in
phur em mai hian alo zawt thuaya riko ka chuan o te reng mai han ngai tua ve chin ma te thir te hi rang ka chaka kan chan tir the tak tak huna chuan olzam te in mi hausa kan lo ni thuai mai do na lum alo ti a Figaro chuan ni chia emole chu chu ka pa hne na po silfia ka tum fo to thina ma se ani chuan a she thiam ve thei tlat si lawani ati a riko ka chuan tun aya la no pang deuh hi ni lang chuan thir rang ka chaka chan tir dan tur hi chu ka mu chuak the nge yang mole lotlin po ka lotling deuh viau mana chin ti in Figaro hne na chuan a han soi ve le a Figaro chuan keima ang hian bol hlo siam hi ilo tum ve to thowamu ti in alo zawt thuaya riko ka chuan o tume mole lotling ang te po in ka in soi ve thei thawang chu ti in alo changa Figaro chuan alo nga event em a khonga in ati dan te min shil ve theim ti in alo zawt thuaya riko ka chuan ole ka shil don che nia ma se man ruwa thuruk engemaw a oma chu chu izon chu angai do na ni ati a Figaro chuan chu chu engthil nge ni ti in alo zawt le thuaya riko ka chuan chung trai na nen uluk takin balhla chi ituanga chung chu an lo than len huna chuan ahna avai vut oma piang te chu ipa irut khom zel do na ni ipsari alo tlin huna chuan Ihman roma mo te chu inga to don ti na alo ni ang ti in Figaro chu a shilta a Figaro chuan makti tak mai hian chung trai na nen mu chu chu engtin nge niang ti in nga event em mai hian alo zot le vata riko ka chuan o ni e ithil chin te thata kan lo puitlin theina tur chuan uluk taka I chung trai anga ya lum ati dan tur chu ka shil don che nia alo ti le a Figaro chuan ole ani chuan ti dan tur chu min han shil vat vat te alo ti le vata riko ka chuan nang ma nge hin uluk takin thlai chi te chu itu don nia ti chuan chung trai na nen uluk em in en kol zui le bokanga ka soi ang thlap hian iti ne chuan hlotlin na I chang nge yang tuna hian la no pang deuh ni ilang chuan keima nge ina ti ve hi ka du te sin ati a Figaro chuan lungai ma ta che kan pahni tan hian keiman ka thei to ka chwa do na lum ti in phur em mai hian alo changa ti chuan riko kan ti dan tur te a shilvek nuwa chuan Figaro chu phur em mai hian a thil ti tum te ti tur chuan anin lampanin a hong ta ni an ina thlen vele chuan Figaro chuan apa hne na chuan kapa kan huan hi shalle lo turin ka du zok che ni shal tura kalongen che wang khan ngai dam ka di le ti in a han soya jun sa ya chuan enga ti le ta singe ithil ti na turatan imamo ni in min shila ni lom ni alo ti a Figaro chuan tun hi thil chin hun ani chuan kan huana chun balhla kan phun tran do na mi niang ti in apa hne na chuan a han soi le a afa pa hne na changa chung thu te a han hriat ve ta ka chuan chun sa ya chu alom ta hle a Figaro chuan apa hne na chuan ma se ka pa nang man eng ma ilo ti ve angai lowang keiman na chu ka thok vek do na ni ti in a soi le ta a ti chuan atu ka chang chuan an huana chuan balhla chin na chu a thok tran ta a ama chuan uluk em mai hian a vil zui zel boka tuite pe in a thlo fai reng boka ni tin a huana chuan taima taka na a thoreng thina wangin a huana balhla te chu an thang chak em a an hrisel hle boka ni ti chuan a hna avai but kai te chu ipa arut khom zel boka aip chu a kha har em awangin a huana balhla te chu an tlem wang ni in angai ta a chu wangin balhla tam le zual a chin theina turin huan chau jok le zel a ril ruk ta ni ti chuan balhla a shalna man a khol khom a tang chuan huan chau jok a le bel le ta a huan thara chuan balhla tam em mai chu a chin bel le ta a
ni tin tai mata kan na thok zelin balhara te po chu an lo pung deu dewa chungte chuan Figaro nun chu ati hlimin na tho chu ani ngai reng lawa chu ba ka chuan athil eite po tuin apa nen zanria te an kil dun ve thei zel tu a chu mai chu alani lawa hun ola nei changte chuan apa nen chuan ram hnuaya te kal dunin anuam ti em sakor chunga te an chuang dun le ta thina ni nilenga ha taka hna a tho zia thin to wang chuan Figaro chu amutui em to boka ahun taka chu tui ti taka a ei thin te zana tui taka amu thin te chuan apa chu atilom to hle bokani chutiang chuan hun chu local ve zelin kumsari alo liam meu chuan Figaro chuan abal hna te tang chuan vaivut ipsari lai mai chu alo khol nga ta a chu chuan ati hlimin a phur em a vaivut ipsari chu kengin riko ka in lampan chuan akal ta ngala riko ka hnena chuan heile atopa chuan vaivut ipsari chu ka khol nga theita e chu wangin tuna hian heng thil te hi rang ka chaka chantir dan tur chu min shil to role ti in a han soya chu ti lai chuan apa chu in chunga chuan arun lut ve a rang ka chaka chuan I chantir dai to lom ka phapa ti pa in rang ka chak tam em mai hi Figaro chu arun entira Figaro chuan makti em mai hian engtin mo engei soi zia chu ti in alo zota riko ka chuan heng hi kumsari chunga I balhla huana changa I tho chuate an ni hi I huana balhla I shalna te changkhan hei za rang ka chak poisa hi I lo khol khom man reng to ni ti in alo shilfia a Figaro chuan ma se bol hlawa changa rang ka chak siam chuak thei tu ni ka du lom alo ti a riko ka chuan nilove Figaro I du ber chu mi hausani anilom ni tuna chuan I du ang nge in poisa tam tak nei tu I lo ni to hi chu ba ka poisa tam tak I nei to mai ba ka hian khang kum hun chung zonga ipa ne na hun hlim tak in man dun te po kha I hlep tel boka chin chu aya hausak na thajok chu a om chuang do nem ni alo ti a Figaro chuan ni e isoi dikani nang hian min lo bum reng ani mo ma se apoi love khang kum sari ka man ral tak te kha kadam chung zonga ka hlim lai ber an la ni chin tuna chuan izara thil thatak ka zir chuak ta ni hi kalom hle mai ati a ti chuan riko ka chuan ol samte a hausak thut tum chu thil tha ani lo zia te pathian ne na in hlan chunga taima tak le rin om takan ha tho chu atopa hlotlin na le limna tam tak thlen tu ani dan te Figaro chu ashile ta zela chu ta tang chuan Figaro thil thlir dan chu alo dang lam ve ta a ol samte a hausak thut chu engtika ma atum le to ngai reng lawani keini po kan thil zirla ya le kan ti tur engki ma te pathian rin chan chung le taima taka kan ti thina ne chuan atopa hlotlin na le limna in min lo muak ve nge do na ni